Thir tu zong zong ten zvai ka channel tang kalolom le cheu ka video ma sa khanin kal hrisel lo le kal thalo ron lan chho adan karon soya rish te po atam a milong ai thak sak tuan tam a chuan comment na te in lo ziak clear thera kalom hleya atam jok chu karon reply chewa chumia soibel changai han video nen nga ta ron siam le ngai ang chi kha rilruwa ron oma chu kal ne na inzom tho kal lampang hrisel na lampang tho kha wen video karon soidona karon soitur tlang pui chu kal hi engtinge aron hrisel lo tan dan le kal hrisel nan engtinge omtur lelam jong takin kal aron hrisel lo thei dan kha kan hria chonin khami a opposite engtinge ka inven dan tur dikha mani ten ain hria thei me nga chumi le kal thalo te ta na eila in a huat ang zong te chuan kal ta na thatur eila in claim a zong mizo te na eila in kan hriat atam zok kha karon cover dona heng ho hi avai na cover vek thailo mai theya atam zok kan lo hrian ngai te po alo tel lo te po ni thei ama ro chu hemi karon bo sai 10000 chu kaltan thalo le thatur ang chi kha venia kan ngai thladona atop thlengin milo ngai thlak sak don nia kan kal hi entinge alo chet tan dan ila ol samte ya soidon chuanin kan kal hi filter angani ta ni chu lui pakhat hi inril ruwa ngai to achinola luya khan filter ang deuh sangalen ang chi po ni se anda taila bollo lo ti tang tur ang chi kha khanga khanin atui luan zong aron rang thut amon thut ang chi te khangte khanin khamia alen akha ashuida kha chete ten alo chat temo alo pan temo khanga ni chuanin khami a filter kha a chedona ne meya chuan kan du lo na khanin bollo along theidon tiang khani ta ni chute ang bok chuan kan kala po hianin filter te oma khangte anga len ang ni chi asilovin filter units tian ko nephron te ho khanom ta ni khang ho khan na china kalo soitak len ang chi khanin hante khinila chu reason dang wangin aron pan te mo alo chat te mo te ani thaya ikhanin kan kalchu alo chetel tel ina ne mai ni kha all samjonga soidana nia kan kal lo chet reason pakhat na chu enge kan ti chuanin tui in tam tok lo hini tui kan in tam tok lo hianin kan mit pon kan mu thei nge yanga kan junte alo eng tuar ang chi te mo nilopon kan jun phain kan serte alo nat tel ang deuh chi te kha kan kal po hianin atuar pha ven sa ema chuwang chuanin kal hrisel nei du chuan tui in tam tok tur tinani chu tui in tam tia khanin kan in kol thina hi adik lowa thok lai khata kan in kol hianin kan kal in na thok man lowa alo filter man lowa chuanin zuna achuak lai mai thina khatia thok lai khata tamdo kan in khanin alo thlon mai ni kan ti theyang chu chuwang chuan tui in dan tur hi kan taksatana thatura in dan hi oma chu ama salama video kalo siam ngai to helaya pohen kalo tek le menga ama ro chu general do in han soila ni khata hianin mipa le meichia hianin kan tuima mo zong an anglawa mipa chuan 3.7 liter meichia chuan 2.7 yang khania khanga kan liter mo zat kha kan tui in chau atang nilowin kan ei atang te hianin kan dong thina ekhinan watermelon ang chi te thingfang ma kan ti don nge nun khang teng chi tang te khanin tui te kha kan dong the ni chuti chuan exercise la thin te chuanin tui in tam deuh big tur ani lopon kholuma te chuanin tui mo tam big ang chi te kha video a khanin ka thei ang topa akim changin ka soi to a khongain in va clear don nia chuanin kan kal lo chiat le dan pakhat chu kan taksa chunga toxin kan ti bollo le thil bal kan taksatana toxit thil ho kha arun tam chuanin kan kal hianin azo lo vea alo filter ne lawa khatatang khanin nachina ka sei nephron units hote te kha alo cheve theita ni chu te chu anti kan ti chuanin antibiotics ang chi te chuan chemicals dang te minerals tam tak te kha kan taksa tul lo aya atamani chuanin kan kal hian alo filter ne lawa khamin nephron so kha an hva chuan kan kal aron chetan ta ni khangwang khanin kan kal a che thei ti kan hria chuanin lelam zong taka invent dan chu kan hria thei mai ome apathumna chuanin kan kal ti che thei tu te zingami pakhat chu autoimmune antimaya chu enge chan kan ti chuanin kan taksa bacteria ron lut te natna ron lut te lo dole turin kan taksain immune system lo do tu khang chi kha apor chok vea
amaro chu kan taksa kha anat reil tuk ang chi te khina na kan vung reil tuk ang chi mo khang tiang nat na pakhat khat kan lo nei ni chuan immune system kha na thok ve na sata asipai ho kan tiang chu khang ho kha an lo tam le tuk chuan in bol lo le bacteria thalo shik thalo ho chau ei lo in taksa chunga cells tha tele kan organ strong strong kha an lo ei cheve palta ni khang atang te khanin kan kal hi alo cheve thei ta ni chu kan kal ti chele tu reason pakhat le chu enge kan ti chuanin zun thlum ti sen thlum hi ania zun thlum le ti sen thlum kan ti mai wang hianin mun khat an ni ain ang ani a shalo tan mo a shatam tak kan omanga amaro chu lo shalo kan lo omziu palta kin kalo soitel mai mai ni kha o khang zun thlum ti sen thlum kan ti khan kan ti sen chunga khanin a thlum kha glucose kha thisen angin an om me mai lawa enting ka te khin thei berang ti chuan thir no mam na le kha phek shro deu hatia thir kan no mam chuanin thir ek te kha ai cheve ta te khanin kan polish na khang tiang le kha phek ang khan achang thei ta khang tiang thir phek khanin thir kan han no a alo fai thuak thuak a thir kha ai thuak thuak ang chi khanin kan taksa kan thisen jam chunga glucose ho po khanin a filter banga at ei chia da wang khan kal aron che thei ta ni chu chuwang chuan thisen thlum po hi kan kal ti chatu da zingami pakhati la aswal mi alawang chuan kan kal ti chatu reason zingami pakhat le chuan kan ti chuanin thisen thlum ne na in mil le kan ti mayang chu bp sang hi ni bp sang hi enge omzia ti chuan kan thisen zam chunga thisen luan dan kha normal aya rang ani wang khanin hemi khola tangte kan ngai thlak na tangte a sang angchi a level ron sang angchi kan hriat thei khanita kan soi to angin kan kal chunga kan filters unit ho kha thisen jam te tenen an zom veka wangin a thisen jam chunga tuikal dan kha arang le thut thut angchi ni kha chuanin kal kha cheve du ta ni chu chumi ne na in kai hnoi pakhat le chu kan ei le ina sugar chini kan ei tam lo tuk angchi te thil al kan ei tam angchi te hi kan kal ron ti chatu reason te jingami anilea sugar kan ei tam khanin thisen thlum kan lo nei don ta chumi thisen thlum kan lo nei chuan kan lo nei pal lo chuan na china ka soita thisen thlum kan nei wanga kan kal chiat angkha kan tong theya chuan lelama chuan chi le thil al kan lo ei tam chuan kan bp te alo sang pal te po alo ni theya bp sang wanga kal chia angchi kha alo ni vele theini ole kan kal ti chat thei tu te zingami chi khat chu enge kan ti le chuan damdoi anna zonga ei mei mei angchi hi lo ni ta abik takin NSAID kan ti ho ibuprofen te diclofenac angchi te hengdam doi te doctor ron lo kan thu thu kan lo ei hianin kan kal alo ei cheve thei bokani chuan kalna nei te pon kan hret tlang puyanga diclofenac angchi te hi kal achadu tyangchi te kan hret thei chinang chu ole reason pakhat le chu enge kan ti chuan poimo ema office an na thok angchi te chuan dor ngak angchi dor kai angchi te thut tam lutuk angchi te kan ni chuanin kan hriat lo lai nge in kan kal alo che thei tila swal lawang chu chu kan takse hen thut reng hi angai lo veya sap ho phe chuanin sitting is a new kind of smoking thut reng hi zialzuk chi khat nen an angreng ti te pon an lo soi thina zialzuk angtluka kan taksa ta na chiat na thlen thei tu chu thut reng thut rei ang chi hi ni chuwang chuan kal hrisel kan nei du te ni chuanin thut reng kha a thei hram chuan ti lowila thurei lo thei lo te kan ni chuanin darkar khatte te akhanin thoa a minute nga vel han wak yang te mo han in zik mar ang chi te kha ti zeu zeu thin turani ole reason dang pakhat le chu enge kan ti chuan kan zun konga shiklut hini kan lo om thiang hlim lowa nupa nun kan lo man na anga te chuan thalai ten ni point mania in masturbate khang nuwa kan ser borvel te kan sil that lo ang chi te chuan underpen bal ang chi te mo kan lo in vong that lo chuan kan ser chunga hianin shrik alut ve theya chumi shrik lut chuanin arei chuanin natna min pek baka khanin arei chuan kan kalchunga lung ati om thei ta ni chu kalchunga lung om dan reason dang zinga reason pakhatani chuwang chuan kala lungron om po hi kan kal ti chatu ta zinga mi reason pakhat tila swal mi lawang chu kala lung om hi chihni oma lung te takte 5 millimeter nena lola chiar thei ang chi te chuan lian deuh hriat lo lai a lo lian to lo tuk ang chi te ni theya ate chi ho kha chu damdoi ei le tui in tam atang khanin an ser atang khana chuak le thei me a tui in tam le damdoi ei zong in kan zung chuak le thei me a chu heta tui in dan ve tur thung chu ni china ka soitonga tui
in tam le lutuk ang chi kha chuti em a kherangai to lawanga ni khata liter thum atlem berten ina chutang chuan zun ngun pau le te khan kalchunga lungkha lotlen fai turang khan anti thin ta ni amai ro chu kalchunga lungkha alian ani chuan zei chho ate mo ramchang kang a chuanin vibration call kan tiang chi achunga lungkha anwati ngora chuda tang chuanin lungkha te takte te aron changa chuda tanga zun chho atir le angchi te ani lo pon thisen jam ni lo le he mi seratanga pipe no lua call nen khanin he ti hian kalchunga valu tanga chuda tang chuanin ava vibrate in ava ti chianga chuan kha khol tho khanin apot chuak lenga kha angchi te kha a treatment dang om tina ni chu chuwang chuan kala lung omte kan lo nia kan doctor te na min lo confirm to te ni chuan a doctor te nen nge ya damdoi ei zun chwa tum angchi kha in ngai venvat athani ole kan kalti chatu te reason zinga mi pakhat le chueng kan ti chuanin a hlaviau na in amaro chu alo ti chave theitlata chu nge kan ti chuan mut kham lo hi ni mut kan kham lo chuan stress nei all em a stress atang chuan engtiang khopin nge kan taksa chiana min khen thei kan nun na thlengin apot toy vek thei dan kha video in akim chang theyang berin kalo siam to a helaya tho kalo tek lenga chu angai vendu te chuanin alova en le theina ole khang ho kha kan kalti chatu reason te kan hratwa chuwang chuanin aven himnan chuanin min ti chathei tu kan hriat khanin khang lo thleng lo tura lo om mei ele in te chuan living style ang chi te kha loin adjust mei tur ang khanin tuna hri chuanin kan soidu lo ni phot sela ole kan thu pui pakhat le lut leila engang eile in tenge kal thalo nei te ta na kan in sum tur le engang eile in tenge kan kal ti hresel tu te mizo te nel bik eile in hi a theiang to bin kalo coveranga kan kal te ta na tha ni thau si thalo ni thau si kalo soitel lo te pom mi the amaro chu min lo hrethiam ula ka theiang to bin cover ka tuma ilo thlir photang ama sain eile in te tel minerals te wangin kan kal te han alo hua in alo ngei te khan ta ang minerals te nge a huat tiang chi kha soi photila apakhat na chuan sodium ania sodium hi chu chi khat tila swalo ome chi kan ei tam chuan a bp sang te thleng le kan kalpon alo huat ema wangin soi tamwak angai lowa kata pakhat le chu enge kan ti chuan phosphorus hi ni heng phosphorus ho hianin kan kal hi na tho tir na sa ema omzia chu phosphorus hi kan kalin a filter nanin na tho bi ka ngai ta ni khata khanin kal thalo nei te chuanin an lo filter ne lo chuan taksa chunga phosphorus atam chuan ru chunga calcium te zong thlengana ai fai theya chu tang chuanin calcium tlak chamna te chuan thisenzam ti saktul na angchi te khang te kha chhiana tam tak min thlen theini chuan pakhat le chu kan ti chuan protein sin nia proteins te chu kan kalte hen alo filter nanin alo overload khop khanin a filter hi ngai thina chuwang chuan kal thalo nei te tan chuanin protein si a thawak lo ni a to bera nge kan ti chuan potassium hi ni ta potassium hi kan taksa chunga lo tam chuan kan taksa thil thalo a thlen nem ta kal thalo na na chuan potassium ho kha alo filter vak lo chuan khorea hyperkalemia tiang chi te alo thlen theya churtang chuanin lungnat na ang chi te chuan kan taksa ti chawrau ngoi ang chi te kan muscle so kan tha ho ti chawa ti chaklo tur ang chi te kutle ke lo chhun sek ang te lo mu lo hit ang chi te khang thleng khanin kan taksa min ti feel theini ole khang ho kha kal thalo te ta na minerals thawak lo ho an ni ta eng ang eile ina tenge tel kan ti don chuanin ama saberin Coca-Cola, Pepsi tele energy drinks sang ang chi hi henga hian phosphorus atel tam em a chu chuan kan kaltan chiana thlen theini pakhat lia enge kan ti chuanin canned food antia kha eile in kha adai reinan anlo siam na khanin sodium ang chi te alo tel tam theya heng hi kaltana hreselo ni pakhat le chu enge kan ti chuanin banhla hi ni banhla hianin potassium atam emema kal hreselo nei te chuanin a om to ka eidan kan thiam lo chuanin kan kalin alo filter lo nga potassium kan taksa chunga tamanga chuan nichina ga soi hyperkalemia ang chi kha kan lo vei theini chuwang chuan a om to ka ei thiam hi apoi mo em a chuan heta hianin disclaimer pakhat le lok soi ka duwa heta eile in ka soi ho hi kalin a hovek kher anga nilowa heng eile in ho tang hianin minerals dang te
vitamins dang te kan taksa ta na tha chi sang sang a om ve a ama ero chu keima ni thuwa a idan to kan thiam lo chuan kan kalena tor pha shep dona wangin a thei sham chuanin heng eile inlam expert Dr. Big ang chi te ne na kal thalo te kan lo nei ani chuan in ron zela in enkol a tha ti kha disclaimer tan kalo soidu phodani chon pakhat le ange kan ti chuanin milk bong nu te le bong nu te kai hnoi eile in te ni heng bong nu te le kai hnoi thil hawa hianin proteins te le potassium si tam em ema khawang khan a idan tok kan thiam lo chuan kan kalin lo tor pha don ti na ni pakhat le chu kan ti chuanin dai reinan emo atui na na engtin amoni an siam dang lam to sa te hin ni ta chu sausage ang chi te bacon ang chi te chuan hot dog ang chi te ani pakhat le chu enge kan ti chuan instant noodle hetia wai ang chi dai reina na an siam to ang chi te chuanin thil dai rei tura an siam to ang chi instant thil ei thei chi hrim te chuan pakhat le a orange juice khang chi te a khanin potassium atel tam ema soitong khan potassium a om tok aya tam kan taksa lo om to chuanin kan taksa ati hriselo ni chuan kalpon angai lo ni ole top ta bera chuan uisa isoila uisa hi research zon mu tur atlem ema amai ro chu a om chun te a kalo search dana chuanin uisa hianin proteins atel tama chakna kan tiang chumo proteins atel tama wangin nichina ka soito proteins ina kaltana athat lo dan kha uisa hi kal thalo nei ta tan chuanin ei tok tok kha athawak lowang tila ka soiswal chu ka ring lo ani hemi a hianin shete in lo nei vem uisa ka ei chuan chuti chuan ka om ka zun chuti chuan om tiang chi te uisa ngei lo le ngei ang chi kha ngei dan shet dan te in lo nei chuan khong takin komena min lo zia sak don nia ole khang ho kha kal thalo nei ta tan le kal ta na thalo eile in te ania tuna chuan engang eile in te nge kan kal ta na tha ti chuanin sangha te chuan berries cranberry te blueberry redberry tiang chi ho kha eng te hi kaltan a tha ema zun te po min ti zung tam theya cranberry ang chi phei chu zun kong thalo zun kong in en kol lai te tan po damdoi ang hialin an siam chuaka doctor te ponan mang hialani chuan apples te po hi tha apple si chu hrisel na ta na a master ber tila a swallo ome chuan grape hi thalea grape a po purple pa ngai kha adu thu sam le zolani chuan purun sen purun var te tha ziklum le parbor ang chi te hi kan kalta na tha ani chuan pakhat le a chuan artui a po avar na lai chin ang kha kalta na tha anti ni chuan atop te bera chuan walnut kan timaya akor sakteu hetia tubo unena po chut ngai ang chi kha khang kha kalta na tha ite pon an soini ole kha zong kha voina koron share thei chu nia he video tangin blog na le share na te po inei pung pha karinga chuan comment na mani ngai dan te mani vei zong zong a soi thei ni ti koron som le du bok chewa in lo la subscribe lo te ni chuan in subscribe kham met keula chuan like te po lo met thei nia next video akain huleang kalom to ke